tun hnaya zirchian in atarlan danin ni tin hanon atana hasiai toothpaste kan man zinga mihring taksatana himlo thir heavy metal pai toothpaste company zinga tam hle ti hmu chhuah ani heng taksatana himlo metal apai te chu lead arsenic mercury le cadmium te ani toothpaste siam tu company ten taksatana himle natural atanga siamani ti ziak langma se ani na taka chuan alo himlo em ani ti hmu chhuah ani tlat mai The Guardian chanchin bu in atarlan danin Paul pakhat lead safe mama in company hrang somnga pakhat te toothpaste siam an zir chianga chuta an hmu chhuah chu an zir chian za somkua chuan lead an paya za somruk panga chuan arsenic an pai ani lead safe mama din tu Tamara Rubin chuan tun angkum sang ni somni panga a po hetiang thil a thleng hi avan doi thak hle ani ati thil dang zong aya poi chu ni tina kan toothpaste man ten thiang hlimna kong an paltlang lo chunga mipuin kan ngai sak chuang mi alo hi amak le zual ber chu ani ati toothpaste siam tu lar sensodyne crest colgate le thumbs up mene ten he zir chian an paltlang zo lo hi thil mak tak le van doi thak tak ani ril ru khoile em chu naupang man turpi ka duan toothpaste an zir chian za a somli pasari zet chuan mercury an paya za somthum panga chuan cadmium apai bok heng metal te hi puitling a in naupangin an chet pui olzok em bok si ani Mayo Clinic chuan hetiang thir hian naupang kumruk hnuai lama rilru lama chaklo na le taksa hrisel lo na hrang a thlen theia an taksa a atam phei chuan nun atan hial a hlo om thei ani ati eng toothpaste ten nge zir chian na paltang lo le ha doctor ten an fak em zinga po toothpaste himlo alo om tlat mai hetianga zir chian in himlo nia atar lan company te chu heng te hi an ni Chris Sensodyne Thumbs of Mene Colgate Dr. Bronner's David's Dr. Jen Dr. Bright te an ni toothpaste zirchian na hi Washington khopuya nei ani a toothpaste a thir omzat level hian federal guidelines dan zam chu akal lova hlo omchin ati apel tlat si lo ani hei tak hi public health advocate ho tilung ni lo tu chu ani a ani ngaya chuan toothpaste an zirchiana metal omzat hi taksatan a him si lova federal guideline dan zam hi a hlui to lutuka ennon toro se anti hial ani engtin nge kan ti ta kang le toothpaste ileidon rengin fluoride omlo na chau lei thin la asiam tu company kharin tlak ani em ti te zirchiang thin ro ha doctor te biak ron masak ni se anni in him le thani a an hriat ang man tum shram ila toothpaste composition kha chiar chuak la test apal tlangem ti chik thin ro no pang toothpaste thlan konga film khur angai zual hle tuna kan tarlan ta company nilo brand dang siam om chuan lei sham tumang che